Khongain channel kha lo subscribe masala thon thu thari she theina notification kha ola ilo da ram azan riat na chuan sarazat chuan athon thu soi chu asoi zom le in o lal ro pui ka riat dan chuan lal fapa chuan lal ne na chuan midum pa ngonga ka sa chuan alu abung nge yang chu ka tia ka that ta nge ya ka ngai buka ma se vun pui ka sa chata ati ka sa thla a athi sen jam pani ka chok chawalo ni a a room kok maya ka nu pui po chu alo har buka ti chuan ke chu ka tlan ho a ka khopuya lutin lal ina ka luta zinga ka nu puin min ron kai tho ma lo chu ka mu hil ta renga zinga kan tho chuan ka nu pui chuan asam alo tanin lusun thom no ain bel ti ka muwa kan ne na chuan ka thiu ti hi min dem lo ram ro tun loka khan kanu thia ka pa po indo na thiang lima thia ka unau pa pakhat chu rulin chu khluma pakhat dang le chu khama atla hlum ti ka lo hria lusun khosakin ka khosalo thei lo ani atia athu soi kan hria chuan iti tin ti mai ro ka re thiam veka che ka ti maya chu tiang chuan kum khat chung se chu lusun khorin oma kum khat nuwa chuan ka hena hei ka khohara re thei si lova lalin chunga hian thlan siama mithi tana tur thut mun terema lusun khor run siam ka duani atia ke chuan i duangin ti mai ro ka tia ti chuan khohar na mun asiam ta a thlan po aphun boka chu hmuna chuan midum pa chu alapaya ma se chu midum pa chuan ati sa chak na rik thlak pui thei to lo zu a in thei chowa atong thei to heklo athi ni alo la thlen lo wangin ala dam ve ti chawani kanu pui chu hmuna chuan zinga le tlaya akal zia atrapa lung chetakin awa ompuya satui hang tele zu te awahlui thina chutiang chuan kumhni chung anin en kola ke chuan ka tur mai maya nikhat chu kanu pui mu lo lain ka valut ve a kanu pui chuan ka thin lung ti hlim tu eng ti ziange ka mu thei lo che ka hmangai kanun na ber min han bete atia la chang te chama atrap maya ke chuan unau nu ilusun kho har na hi atok to lom ni hlok na eng ma om love ka lo ti ve ta ani chuan min lo ti boi su keima hi kut kein thlak mayang atia ke po chuan ka kalsan vele tamaya chutiang chuan kum khat zet chu kan han om le a nikhat chu hmuna chuan ka vakal le a ka thin rim sa deuh boka kanu pui chuan tra hla chamin kalalpa engatinge ioka kam khat ma ka hriat lo engatinge min chan reng lo atimol maya ke chuan heti hian engchen ngei omdon ka vatia ani chu lo zuang thowa nang misualpa heng zong hi nang ma wang vekani ka hmangai ber chu heti khop hian i hliama kum thum chung chu thi le damkara aleng to ni hi atita a ka thin rim chuan nang mei cheten om ni e he thil hi ka ti vekani hi ti pain ngun nam chuan sa kan tuma ma se minui tatlata ala chuan he poi khoi tu hi ka hnen aron petta zunia le ti pain adinga ka hriat ve thiam manglo thu an chama ka thil ti thei nein tuna tang chuan achan ve mihring achan ve lung lo ni tong che atia ka thil ti theina in atia i muang hian tho theilo ding theilo thu thei boxi lovin ka oma ka thilowa ka dam bok hek lo ani hi chuba ka chuan khopui chu adoya a hol tu thlir kar pali chu tlang a chantira imizo dil hol tu tlang pali ti khan ni khopui chu dila a chantira a chunga cheng muslim christian juda le Meijian te chu sanga a chantira sanga sen kha Meijian ania
sanga var kha Muslim an nia sanga dum pol kha Christian an nia a eng kha Juda an ni kha ti hian ni tin mai hian min diriama voiza min ron vozia puanin min khule thina ni atita a lal chuan lal fapa hna chuan tlangwal I thu han soi chuan ngai tua tur dang min siam le ta zunia le khoya nge nu pui chu oma khoya nge chu midum hliam tur chu a om atia lal fapa chuan midum chu solai pindana son a thua kanu pui ro chu solai pindana son a thu ve thung kanu pui chu tuk tinin ni chhuar rualin a lo kala ka thuam no phela voiza min vopot thin chutia ti zo chuan midum chu avatloa zu le sa avalui thina naktu ka po helaya hian a local le ang atia lal chuan ala mingin itan thil thatak khovelin a thei ngil le to khovelin a thei ngil le to lok phal lo tur katianga kathi nu thleng poa ka chan china zia lan tlak thil kati don ani atita ti chuan lal fapa kianga chuan zan thlengin a oma zana chuan amuthil san ve ta ma se jingkhu lo war vele chuan angun na ma phoya midum omna lama chuan akal ta pindana wathlen chuan rim tuite aloin hala ani chuan midum chu sa khata asa thluma aruang chu puwa lal ina tuichun chuan apaita chumi nu chuan midum omna pindana chuan akir le midum thomno chu in belin amunna chuan alo muwa ambula chuan angun na main chop boka darkar khat nu vela chuan mihur nu chu alo langa apasal nena kalphotin athuam no a hli saka vuak na hrui hrualin avota chiam maya apasal chuan unaw nu min khongai ro kadin huna chau to em hi atilom loma ma se ani chuan kamngai min ti na chak don khan min khongai em atia avolui zela adu tok anga nu chuan ataksa chu puani na khule midum omna lama chuan zu le sa choin achuk le ta akiang zu thlen chuan kalalpa kanhena thu han soite reilo te ta min han bete atimul mola lal chuan na o ti thum chopa midum tong danangin ala pathian chu aro pui ber antia chuan ria chuan alom lutuka athidang hiala alo har le chuan kalalpa itong thayani mo atia lalpa chuan kadualai ithu soi dong song tlak ini em atilea chu mai chia chuan engwangin mo ti na zota lalpa chuan ni tinini pasal chu iti du da ama mang ang chuan pathian akowak waka keima po zana tangin jing thlengin mu tha thailo mole ama chu hetin awak lo se chu mana kepo dam to zokang heiwangin keima katong thei tuai lo ani atia meichia chuan chuti chu kadoi kasut mayang atia lal chuan sut la ti chuan cholha damna kamu thei don nia atia ti chuan meichia chu lalina kal ngala thlengkum chunga tui achunga engemaw an chama thlengkum chunga tui chu tuiso ang mai hian angor bara chu tui chuan apasal chu the theta chuti pa chuan kathulo soi to wanga ini na angalo ini chuan tun ma a ini na ngaya khan klokir le ro atia ngai te lal fapa chu a in thinga akhura ake in aloding chuak tamaya ring takin pathian pakhat cho oma azol nei chu mohameda ani ti ka puange aron tia meichia chuan kalla lokir le to sung che I lokir le chuan kathat nge yang che ti in thinrim takin an khuma lal fapa chu akal sona meichia ro chu midum omna lama chuan lokir le kalalpa email dum tak mai ka hmu theinan ka hmu turin lo pen chuak te atia lal chuan ozoi le chaw tak hian
engei ti tak kanat na chu azar choi thian faya azung ilakar hlainem atia meichhia chuan ka du ber kamidum hmel tha enge ni azung chu ti in zota lal chuan tak che hian he khopui chhunga mihring le a hual tu thliar kar te hi zan laia anom na tuia tang lo dak chuakin van lama hoin an chiau chel chula chu chuan van lam thinur na chu ka hnen a ko thla chu wang chuan kadam theilo lom kalla va chhuah le vekro ti chuan ka hnen a ilo kalanga ka kuta vuanin min kai tho don nia ka chakna po atam sot viawe atia lal thu soyan ria chuan alom ema kalalpa idu angei chuan ka tiang ti pa in lom emin atlan chuaka dil lama chuan atlan thla a dil tui chu akuta tlem te ada a saraza chuan khofing chat amule ta a athon thu soi chu ati top le ta a azan kuana chuan saraza chuan lal ro pui ka hria dan chuan doi thiam nui na kuta dil tuia da a hria thiam ve lo eng thuai mo acham chuan dila sanga te chuan tui pawna an lu an ronda chuaka mihringa an lo changle ta hloma ama dil ni thin kha khopuya lo changa mi te chuan doran kain an leitur te a leitur te nin sul zunga mitin mai chu mani ti tur lama an boi em theu maya dil hol tu tlang pali te chu thlir kar an lo changle ta boka chu mi nu chuan meichhia chu midum omna chuan a kir le a lal hnena chuan ka hmangai ka kai tho theinan che ikut kha aron phar chuak ro le antia lal chuan min ron hnai deuh ro atia meichhia chu vakal hnai vele chuan angun nam chuan a oma lo vita a hnung lama atlang pol maya an vit non le a chumi nu chuan atan bung moka leya apaita a chutia ti nu chuan lal fapa kha awazong chuaka lal chuan he khopuya hian I om reng don nge ka khopui lama ka hnen ai local ve don ti in zota lal fapa chuan lal ro pui he khopui le I khopui in kar hlat zong hi I hre na nge ati ve thunga lal chuan nin ni le chohmakal ani mayalom atia lal fapa ro chuan lalpa I hre sual ani chu heta tanga I khopui pan na kong chu pakal chak pa ngai tak tan po kum khat kalalom he khopui hi doi thil ti theina hnuaya a oma wangin I kal reilo mai ani kha keizong inhe na ta hi mit khap kar po ombo thei kani to hleinem inhe na kalo kal venge atita a lal chuan tuna tang chuan ka fapa ni chuni ni ngalang fanei thei tur khopa mal som na hi kala dong ve ngai lo ve atia ti chuan hlim takin anin poma lal fapa chuan a upa le a kai zaweng tu te hna chuan mun thiang hlim tloa azin chu tur thu le chumia ta na in buat sei tul thu chu hrilta anin buat sei na chuan ni som chhunga wa ni som nuwa chuan an chuak ta a lalpa po chuan kum khat zet a kalsan to alal ram chu angai hle to boka ti chuan veng tu tenen chhun zan zomin an kala kum khat zet an thang nu chuan lalpa khopui chuan va thleng dona an ho tur thu chu tir chhia mangin an va hriat tira lal khon bol le upate sipai ho te chu an lalpa lo ho don ti an hriat chuan an hlim em ma mai leisi in chibai an lo buk supa lalpa chuan a lal thut thleng chuan lu alea thilom dan te chu khon bol upate po an hriat tir ve a omdan pa ngaya an han omma lalpain ami puite hna thil pek te pek nu chuan a khon bol hna chuan sangha min ron petu sangamantu kha han ko te atia sangamantu chu an han kowa an chung kom dan te lalpa chuan zota sangamantu chuan fanu pani le fapa pakhata nei thu a hrila a fanu pakhat chu lalpa chuan nupuya aneya
adang le chu lal fapa nen anin nei thira a fapa ro chu sum en kol tu ber a mang ta thunga a khon bol hne na chuan thliar kar dum lal fapa in ayan kol thin chu pe a chia hlo le hnung zui tu engmo zat baka indo thiam thiau sal som nga a chom tir boka lal pa le lal fapa chu thlamuang le hlim takin an lal ina chuan an cheng ta a sanghaman tu poka akum rual puite zinga chuan a hau saber ni in lal puzon ani tarenga ma se lalpa heng thon thu te chu he thon thu a hi chuan amak zo khau lowania irin lo chuan kan soile ange atia thon thu chu an sei zom le ta a thuam phur le Baghdad nula pathum thon thu man lai hian Baghdad khuwa thuam phur hi oma ama chu nu puila nei lo ni a anei mai porin omlowa nikhat chu le kothlera chuan a thil phurna bom ngeng chuan a dinga ama chuan meiche zom tak mai thom hnoman tam takain thuam samsei tak phiar dal phei khok rang khachaka chei ngat bun hi lo dinga chunu chu a hmai khuna chunu chuan a hmai khuna honga amit mengdum nal tak mai mit hmul kual rai chu alo langa amit hmul chu adam dia amel achiang em boka chunu chuan thuampur hna chuan ithil phurna bom nen khan miron zui ro atia thuampur chuan a omoi zia le a hmel du om zia angai tu chuan a hresual emoni ati ruma kawan nei dong na ni nge yang timol mol chungin a bom nen chuan a zui ta a in pakhat omnan vathlen chuan meichhia chuan kongka kika Christian putar pakhat hi alo chuak vata meichhia chuan rang kachak tlangkhat hi a pea chu putar chuan zu olive riak ang maya film tha hi lo pea meichhia chuan thuampur hna chuan han kengla min zui ro atia phur takin thuampur chuan ala a zui ve ta zela chumi zo chuan theizor tu dor an ding le a apple te theite fangma te ser thur te ser thlum te theimu te an leya pangpar chi hrang an lei boka meichhia chuan han keng ro le atile ta a chumi zo chuan satal tu dor an ding le a kelsa ser som an leya changel na in an funa chumi zo chuan nephnol zuar dor zon an ding le a theirep ro le thil dang te an leya meichhia chuan khangkha han kengla min zui ro le atile ta chumi nu chuan mom som zorna dor an ding le a athum chi te a hang chi te le a thur chi te le chang chi hrang an leya adana tur hlumbel hran a lei chhunga chuan a khung zela hlumbel chop chuan thuampur boma chuan an khung le ta a thuampur chuan an thil lei chu tam hi atito khopa fiam thu hian hetiang zat lei tur ani ti lo hreila chu sakoremo sabeng tungemo lo ken jok turania atia meichhia chuan nui chungin thuampur tukhuma chuan an beng kara phunlo khan puve maite ihloin a khu zodon tholom atia chumi zo chuan rim tui dor an ding le ta thunga rim tui chi hrang chi som zet a leile a chuta thlai hring zuar tu dor an ding le a ei tur tui hnai chi hrang an leibel le ta treu maya chumi zo chuan an in zui ta zela in thatak mai a kot zol po zau tok tak hian va thlenga kongkhar chu thing tha chia siam rang kachak sen chia thuam mawi hi lo ni a meichhia chuan tlemin a hmai khuna a hlim deuh hleka zoite hian kongkhar chu kik ta a chuti lai tak chuan thuampur chu a hnungah lo dingin a duam zia le anal zia chu makti in a thlir vong a kongka chu a ronin honga kongka ron hong tu chu an muhnak chuan meichenal tak mai fit nga vela sang pian fel le duam nal em mai he lo ni a
achal te chu a eng phe thian a hriata a biang chu ngai om tok lekin atai te ka amit te chu sathar mit meng ang maya no rai maya ni a amit mulla thladdir ang maya kual rai ani akare chu solomon zungbun chung phum ang maya du mania a he te chu tuifin riat sanga sen ang maya sen no chek ani a ha chu tuikep lung thiltlar ang maya in rual tha le na lani a ir te chu phul sakhi ir ang mai adu mania anute chu ama a hran pa ara chuak ve ni om takin apong ala athom no in bel noya chuan kai nem zai rem ni om tak hian atak sa chunal takin a phone vel ni mai hian alang thuam phurin chu mai chian mu chuan a hriat na te chu a bo zowa a thil put bo chu a thlau lo chowa a ril ruin voin ang tluk rengin kamit alawan nei ngai lo atinau nova kong kharon hong tu mai chia chuan mai chene na chuan lo lut la he mi khongai thlak tak hi thil phur hian hlan thlak sak ro khai atia ti chuan in chunga chuan an in zui luta pindan zau tak mai hi an vat thlenga chu pindan chu an cheimawiin an tinal ngang mai a chuan chungte siamin thil dana tur ker kuak le re kuak a om chuka puan zar mawi tak in zar thlua boka chu pindan laia chuan tui khuanal deuh mai a oma chumi hual chuan tui dana lian pui hi a om boka pindana a chuan chung an siam lu lam dewa chuan han thluk zal theina mai tur hi zuni par thing hian an siama chu chulung hlu le tui kep lungin an chei moya a chung lama chuan a chung zar omin tho silen ang deuh hian mai mapuan an zara chu an mai mapuan zar te chu mawi takin an chei boka chu thut cholna nuam tak maya chuan hmeichhe pakhat fin mel zet mai babel insang an saklaya an tong hran tak lai po khan om ve se tong chi hrang thiam kim veka mawi a thua a hmui te chu etan e tom hlia a tho te chu boruak ti thianghlim nan e tom khopa rim tui a lo thua a pian hmang chu horop ai ang maya ngil at maya ni a horop I ang maya ngil at mai ani a mel thazia chu chhun kho eng tan po zaum thamani a om mai po chu mo mel tha in chei a du ani sa hrim mai mei che pathum na chu a thut na tang chuan a lo thowa han kalvel te chu a mu nom hlia pindan lai thleng chuan a lo kala alai zon ne na chuan engtia khatia ding reng ngei ni hemi khongoi thlak takhi thil purian lan thlak sak ta cheu atia dor puya ma roi nek tu chu ama dingin kong khar hong tu kha anu adinga mei che pathum na chuan alo tran pui buka a thil phur chu an hlang thlata a chhunga thilom zong chu dana turan da fel vek nu chuan thuam phur chu rang kachak tang katlang ni pein ikal thei to an hantia ma se thuam phur chu kalmai lovin adinga chung meichhia te duam zia chu thlirin ading renga an thil lei tui hnai tak mai te chu I zet mai na thlir dowa in chunga chuan mi pakhat ma a hmu lo wangin makati hlea nula upa ber chuan engti zienge I hlo kan pek tlem lutuk che kan petlem lutuk che chu ani lowang mo tin an zota chuta alai zon nu nen lam chu hoin tang katlang khat dang han pek bel le ro atia ma se thuam phur chuan kapi in poisa in pek chu atlem kati ozong lo mai ni danga chuan hetianga hian tang katlang khat po ka hlo zo ngai hleinem inom dan hi ka ngai tu mai ani mi pa nang ma ni kom hlim tu tur chu tu ma om lova in han om hi makkati ani in nal tak po hi aban om lo chuan a ding thei lo sin
mi patel lova mei che hlim na chu afam kim thei lo chu wangin mi pakhat dang mangchang hredeu fingwar tak fim khur thiam mi in lamam ani atia athu soi chuan mei che pathum te chu atilom hle maya an hna chuan chu tiang mi hring chu engtin nge kan hmu theiang nula kan nia kan thuru khi a om lo na tur muna da chu kan hlau te sin an tia thuam phur chuan ke hi in duang mi chu kan ni le khabu te po chiar thinin fin le warna thua chuan ngai tu tur kom lova a thalo lai thupin a thalai ka puang chuak thin atia nula ho chuan i hria tangin helaya hian kan poisa zong zong chu kan in hmangral veka kan kom hlim mana che engemin pek ve ang alo thlon ngot chuan kan mel thatak mai te thlira kan zuno te dom ve tura chuan kan ngai lo che ni engemaw iron paipon ani chuan emaw ini tina ania engma iron paipon lo ni chuan engma ini lo tina ni an tia ma se nula upa ber chuan unau te voina that takin kan thuang ze lina oma mi fingwar le mangchang hre chi chu ni lo sela hetiang in a do thei hau lowang chu wangin anei ang le ani ang hiani pum mayang u amo chu ka chunga tlamai ro se alo tia thuam phur chu lom ema lom thu te hrila chu baka anma ni poisa pek chu chuminia a hlo chu masak berani thu te po asoya nula pathum zinga upa ber bok chuan kan zinga ilo tel don chuan thil pakhati tinga yang itel velo na tur thila zona engma izot turani lova tlang ne luat po apoi hle ang atia thuam phur chuan chu zong kopom thlap mai enro hei leipo kanei mi lo leipo kanei mi lo atia ti chuan in nei tunu ber chu athowa dawhkan chu tui khuah bulah chuan a bawt saya pangpar te khoya nim rim tui te chu a chopa zu le in tur dang te po ani dan tur takin a chop thliama ti chuan an in kara chuan thuam phur chu an thut tira thuam phur chuan nuam hi an ti khopa van rama om ta emaw in ti ruma dawr puya akal pui nula chuan zu thlia a ina adanga thli le a in le a chutiang chuan ano thum na po a thli le a ama bokin a in zo le veka ano li nai ro chu alai zon te hna chuan a pe a atop bera chuan thuam phur chu an pe ve chawa zu chuan in zela hlachang te an chama an hlim hle a zu ani na piang in thuam phur chu an hunung bera an pe ve chau zel boka zalem takin anin dapin anin khoya anin nokin anin chula anin fiama anin bengin anin pena thuam phur chuan nuam hian ti khopa van chhong sarina komtai mo atirum ruma reilo alo reideu chuan zu chuan an thluak alua an ril ru po anu ve tiala a top lama phei chuan kongkhar lo dong song tu nula chu adinga a thuam hno zong zong phel vekin tui khuah chuan a chenga a hlewin a leng kual vela thuam phur chu tui te in a pu'a tui atanga lo chhuah chuan thuam phur mal chunga chuan a thua a kap chu kokin ho tupa hei hi enge an vua i hria em atia thuam phur chuan a thiam angin an soya ani chuan chutiang te ai ti izak lom ni i vaza mo em ve hatia a chum ta hrep maya a hming danga an lampo chuan a dik lo ti na chu an chum clear a atopa chuan nangnin enge in vua ti na zot tangota nula chuan van nei tual ani hi atita a zu chuan han in le laya nula pakhat chu ding chuaka ama mi ang bokin a thuam hno hlip veka tui khuwa chuan a in chia le a ama ang bok chuan thuam phurmal chunga aron bela zona ngai bok chu zota chhanna ranga chhana van nei tuala ti te po chu an pom sak lova atopa chuan nula chuan bu thia faisa ni hi ati vele ta thunga chutiang bok chuan nula upa ber chuan an thuam hno a phel vele a
suti lai chuan thuam phur chuan an chum le an ben na a ngong na chu azut to maya nula chu tuya tangin a lo chhuaka a zawna ngai bok chu zawt le a thuam phurin chan na chi hrang hranga a chan pawh chuan an pom lova a tawpah chuan zin vak te chawlh ha damna ni a ti ve le ta thunga a hnuah chuan thuam phur chuan a thuam hnaw phelin tui chu hleuh ve ta thunga a mi patna chu enge ni a zawt ve thunga nula te chuan izun dot ti te in an changa thuam phur chuan an chan dik lo piang chuan nula te chu a kwa zia sarazat chuan khofing chat a hmuwa a thu soi chu a ti top le ta azan somna chuan azan somna alo thlen chuan sarazati laizon dunia zati chuan i thu soi kha min hril le ro atia ani chuan te reng mai atia ti chuan ka hriat dan chuan ming hrang hrangin an han kova an nui boka a topa chuan nula pakhat chuan unau pa enge ni le atia thuam phur chuan sabeng tung ani hi he sabeng tung hi van nei tuala atla a bu thia faisa a eya zin vak te chawlh a riak thin ati ta a an nui vak vaka zan alo ni ta hiala he thon thu hi thuam phur le nula pathum chanchin a soizom la khani nula te chuan thuam phur hena chuan khai le hotupa i phei khok te in tholla kongkhar lam han hoi te le i dar phar hlai zawng te pawh hnung lam atanga kan thlir hun ta an ti a ani chuan khai o nang ni han kalsan te chu mani thlarau tlan san aina khir zawk dayang chu ti teu khai chhun le zan hi zomila naktuk zinga mani kong zo lam chu kapanang chu atia in nei tunu bernula chuan kan hne na om ve sela nui ti za tan po thalom hei pahlim thei pui mai le fingwar ve pui mai ania ani ang hi kan tong le to lo mai the sin alo ti a ti chuan an hne na chuan kan hne nei om ve don chuan kan thu ni omanga i muang te chu zot zui su la a chan le wang hriat tum hlek su an ti a ani po chuan a rem ti a an ni chuan kongkhar chu twin ziak sowa chiar ro tin an tira awa chiar chuan he thu hi rangka chak tui luanin aloin ziaka an ni chuan kongkhar chu twin ziak sowa chiar ro ti in an tira awa chiar chuan he thu hi rangka chak tui luanin aloin ziaka atel ve lo na tur chung chang soi tu chuan angai thlak du lo zawng a hringe yang thuam phur chuan ka chung chang lo chu engma ka soi lowang ti min hriat pui tu te ni ati ve buka dor puya ama hruai hrep tu nula chu athowa khon war a chia rim tui te a hala theidang te ron chhop belin zu te chhop bel buka inti hlimin an ngai zawng chung chang te an soya darkar khat zet anom ta a chutian hlimlai tak chuan kongkhar kikri alo om tatlat mai an mani chu thawm chuan ati buai chuang lo na in an zinga pakhat chuan a vaina a reilo te a alo kir le a zanin chu nuam dawn ngot mai a ron ti a engati maw tia an han zo chuan ani chuan dai kongkhara sawn persian mi kalandar chu sakhaw thila rin na wanga fe chuak kut dawanga mi khongai na ringa nung an ni a puithiam chi ni chia si lo sakhuana wanga khovel thil dang ngai tu alem lo ho hi an ni kalandar pathum an khabe multe an samte le an moi multe met fai vek an dinga an vain an mit veilama del vek boka amak khop mai rom rama tanga local an ni in an local thui to ti an mela tangin a hriat mai he kongkharan ron kik na chan chu baghdad a hian an voi khat local na ni a riana tur an mu zo lo wang chaw ani an zinga pakhat phei chuan bawng ina emotal po an riat thei a bei sei thu a soi nge sin unau tu an mele an en reng poin nui an ti zat dan a hrang theuh mai kan ko lu chuan zan in chu kan hlim pui ngotang ati a
chu nula chuan lutir turin angen ngat ngata atopa chuan lutirang miang ma se kan ti dan panga in an ngai thlak du lo zong an hriat lo nan an tel ve lo na tur thil chu soi lo turin tiang che an ti ta a nula chu hlim takin akala amit king le lam chau nei moi hmul le khabe hmul met fai vek calendar pathum chu aron hroi lo ta lo lu thar te chuan zain tir nan hlataka din hmun an rema nula pathum te chu lo thovin mi khwal te chuan lo dong songa him takan zin kon ron zo the wang te chuan du sak nan hlana an thut tir ta boka calendar pathum te chuan pindan chung chuan hanen kol vela a chei moina le rim tui halte thei ei tu le zu te le nula ni ngei tur meiche pathum an han mu chuan avanuam em an ti rual thota chuta thuam phur lam chu an hoya anei chu alo rui to hle maya chum le benator na satawang te in a hoi thur hle to boka a mela tang chuan calendar ve bukemo an ti a keima ni ang buk mo ramdang mi nge arab mi ni ang o an ti a an thu soi chu thuam phur chuan alo hre pha a arab an ti na tongkam chu re thei ti na alo ni ve chi awangin a thin rim ta em em a an hne na chuan tong tui tam lo mai tu solai kong kalu chungin jiak soin mu em nang ni ang kut do wak vai tong tui tam nen hi chuan so thu soin me lo ani ati ta hlur maya an ni chuan nang mi thiang lim min ngai dam la kan chunga za nga yang che an ti dial diala nula te chuan rem thu an soya an thut fel tira ei tur an chopa chuti an thut fel nu chuan zu ten han in le kual diet dieta thuam phur chuan ka unau tu kan ta na ngai thlak nom tur thil dang lam le chanchin dang lam deuh min hril tur in nei lom ni ti in calendar pathum te chu azwata an zu in chu an lua kai to a rimoi man ruwa an han lama an nula milai chuan thin rik te pheng lawng te ting tang te ron phora mi khwal te chuan an han her dikin an han tuma meichhe te chu an hnam ti dan lo ang tak main ring takin an zai khu tarum rum moya chuti an zai lai chuan kongkhar kik ria lo oma an nula milai chu enge ni ti en turin avakala ngai te chu kongkhar ron kik tu chu tu dang ni lovin lalpa harun al rasita alo ni a lalpa chu ati dan thin pangai angin alal in atanga chuakin zana a khopuya chuan eng thil nge thleng ti en turin a leng vel thin renga chutianga awa velna chuan sumdong angin a in thuama a khon bol zafar le angun hnam keng tu mas rural an troi oma chutia a kalna lama chuan rimoi tum thawm le meiche zai thawm an han hriat chuan lalpa chuan he ina hian tunge zaya eng hlangen sakti hreturin kalut du ani atia a khon bol chuan lalpa chungmi te chu an rui ta tho mai mai ani chu an zinga kan tel ve chuan van duaina lo chu engma ma chon tur kan nei chuang lo atia ma se lal chuan lu ka du tlat sia chuan lam engemaw siam mai ro atia a upa chuan ni emole atia kongka aron kik ta ni nulain kongka aron hon chuan khon bol zafar chuan chiboya buka nula hei tiberia kuatang local sumdong kan ni a bagda ta hian ni som lai kan cham to a kan bung ruwa te kan hral zo to a zanina hian sumdong pakhatin chuya min soma chaw te kan eya in tur te kan in zo hnuwa zan thima kan han ho dawna mi khwal ta chuan kan riana lam kong kan zong mu zo talova khoi takin zanin chumin mi khwal ta mai che u ti chuan mal som na pin dong don nia atia nula chuan a lai zon te chu thilom dan avashila an ni chuan an lo khawaya han lu ti ro an tia ti chuan lalpa chu luta an hnunga zafar le masrur a chuan an zuya lo lut thar te an han hmuh chuan zain tir nan nula te chu an dinga mikhwal tu kan lo lawm chu ma se thil pakhatin ti nga yang an tia an ni chuan enge kan ti tur chu tin an han zota nula pakhat chuan in ngai thlak du lo zong in ngai thlak lo nan
intel velo na tur thil soisu atia an ni chuan niang miang an tia lalpa chuan calendar pathuman mu chuan an mit delama ve an mit veilam adel theu mai chu makati em ema nula pathum te an en le chuan an mel that pian na lawangin mu no mati boka zu ten han ina ma se lalpa chuan keizong sa khothila mun thiang lim tlo tu main buat sai mek kania katan in verem love atitlata a in ve du hau lova chutia ti taka chuan nula upaber chu thowa lalpa ma chuan dokan puan a pha thleng kuma tui thiang lim le vurtlang le chini a chhop sakta a lalpa chu alom hle a aril ruin naktu ka heng hi chu ka rul le mayang ati nau nawa nula te zinga upaber chu in chunga thunei tu ber chu alo ding chuaka midang te chungoi turin atia nula milai ne na chuan laizon nu thola kati tur kha iti ang miang atia nula te chuan niang miang antia ti chuan an eile in naman ruwa te chu seng felin pindan lai chuan zu ol ta a calendar pathum te kha thuthleng du pakhata thutirin lalpa le zafar le mazrura te chu thuthleng danga a thuttira chumi zo chuan thuam phur hne na chuan e khai iwan beng war lo thin em nang te chu mi khwal po ni lovin kan chung ko zinga mi ni lom atia thuam phur chuan a kor fual a hreng heta enge kati ve tur atia nulo paber chuan yom muna omro ati maya pindan lai taka chuan thuthleng niam deuh hunga bang le lama bom pakhat ta hon pa chuan thuam phur hne na chuan tiro mi han tran pui ro le atia thuam phur chuan bom chung chuan bia a chunga chuan uidum pani a ngonga khai dia ta hlin tlat hi hmuwa nula chuan thuam phur hne na chuan lo vuan ro atia chung ui pani chu pindan laia chuan an kai chuak ta a nula upaber chu alo thowa a korban a hlim chinga vuak na hrui hrual ala a thuam phur hne na chuan ui pakhat kha han kai hnai le han kai hnai te atia thuam phur chuan ui chu a kai hnaia uila chuan an hu phur khopa ami tui luang zoi zoia ma senula chuan thei topin ui chu a vu a aban rol thum thlengin a vota a thuam phur chuan ui chu a kai hnaia ti chuan nula khan chu ui chu thei top chu in a vota a aban a kham lu ta wanga a hrui hrual a dah nu chuan ui chu ku a ha mi tui te chu a hruk saka a lua te a fop le taloi sia thuam phur hne na chuan hei hi lason la a pakhat zawk kha ron hruai le ro atia ui pakhat zawk a ron hruai le po chuan a hma ang bokin a lo ti le a chu tiang thil an hmu chuan lalpa chuan nun ron thla ka ti em ema thil om ze hriat duin a tong don zio zio thina ma se khon bol za far chuan engma soilo turin amit meitlat si a nula milai chuan no paber hne na chuan laizon nu iom na muna omin kati turti a rem lom ni ati a ani chuan reme a alo ti a chutia ti pa chuan mut cholna na an siam thingdo chuan a thua a laizon te pahnih hne na chuan in ti tur chu ti ro le ati ta a chu vele chuan nula milai chu asira thuthleng niama chuan a thua an upaber chuan bom a wahonga a chhunga tang chuan satin ip mawi taka cheipar hi wala chuaka nula upaber kianga dingin nula milai chuan ip chhunga tang chuan tingtang a thing chuaka an her milte te nu chuan a zai ta a chu zai rian hriat chuan nula chuan a thom hno paya thidangin chuata chuan a letlata topa lalpa chuan nula hnung zanga chuan hrui hrual a vuak na hnu ma a hmuta treuh maya makati ema chuta nula milai chu thowa tuin a lei hara thuam no thar nal zet main a thlak ngal boka chutiang thil an han mu chuan mi khwal ho chuan makanti ema lalpa phei chuan zafar hne na chuan nula taksa serle vual te kha i hmulawm ni
he thil hi om zia ka hriat hma lo chu ka awm hle hle thei tawh lo atia ma se Jafar chuan lalpa kan duh lo zawng thil kan ngaih thlak lo nan kan tel ve lo na tur thila oka chuah lo turin an ti thla palawm alo ti thlata nulo pa ber chuan lai zawn nu ala pathian hmingin he ti tur hi mi han zawh tir te atia nula naupang ber chuan te reng mai alo ti a ti chuan tingtang chu la a awm zawna pawm betin a pera a zai le ta a ala sak panihna an hriat chuan nula chu au vaka adik avadik em tin a tre chuaka a thawm hnaw te chu pot hlerin thidangin chuata bawk chuan a let thla le ta a tuian the har le hnuah chuan in thlak na tur thawm hnaw dang an rawn pe le a chumi hnu chuan khai le la pakhat chauh saka ngai tawh a han sa zo lo lo ro khai atia nula bawk chu zai le a la sak hla sak zo chuan nula upa ber chuan a hma ang bawkin thuam hnaw te pot thlera pon fen thlengin a pot thlera thidangin chuatah chuan a let thla a hnung zanga vuak na ser te chu a lang le ta a kalandar pathum te chuan he inah hian lo thleng lovin khawpui pawn khawi emaw lo mu ta mai mai ila tha tur zan ina kan thil mu zet chuan thin lunga dek hle mai an ti a lalpa chuan an hnena eng ti zia nge tiin a zawta kalandar te chuan he thil hian kan ril ru ti buai matin ni an ti a lalpa chuan he ina cheng hi in ni na nge tiin a zawt le a an ni chuan teuh lo mai a hma zawngin he in hi a awm tih pawh kan la hringai lo an ti a lalpa chuan helai awm ve in kianga thu hian thil awm zia hi a hria ngem tin a zawt le a thuam phur lam chu a kawka ani chu thil awm dan an han zawta ani chuan e khai a awm zia hriat thuhla chuan nang ni te nen suar khata tla za mai kan ni Baghdad khua awm hi kanina in kapian a hnulama he kawngkhar hi zan in bak chu kalakan ngai reng reng lo alo ti ve mai sia midang te chuan an zinga mi ini ve emaw kan tia keimah ni ang bawka engmah hrelo ilo nih chu le an tia lalpa chuan hei papasari kan awma an ni hmeichhe pathum mai an ni a thil awm dan hi zawtila min hril duh lo pawh in tharumin phih chhuak tho tho ila tha ang atia Jafar ati lo chuan rem an ti veka ani ro chuan chu tiang chu ka ngai dan ani ve lo an mi khual kan ni a an hnena kan in tiam thlap bawk si a thil hi akal kalin kal mai mai te se khuwa trep to lom alo ti a lalpa hnena chuan arukin khowarnan darkar khat chau om to a naktu ka ima karon hruayanga chuti huna chuan an chanchin chu chiang takin ilo zawt thei lom atia ma se lalpa chuan alu athinga thinrim takin he thil hriat chak na hian min tur na sa to lutuk mikhol pathum te hi thilom dan zo ti ro atia Jafar ai ro chuan hei zong tha khatilo atino nowa ti chuan an okia sang tol tola zo na zo tu turin thlang reng reng chuan an buaya atopa chuan thuam phur chuan en ta thap hloma an okia san tak em awangin in nei tunu po chuan a hrelo thei talowa thian tu eng thu nge in soitak chiam tin a zota thuam phur chul alo ding chuaka za thiam takin kapi hei kan thian te hian ui pahnih kha eng wanga khatia nun rong taka ngai sa nge ni a eng wanga tra pui le si nge ni a eng wangin ngei lai zon nu kha tianga vuak hrep nge ni ti an hredua zot tur chein min ti ani atita a ta chuan in nei tunu ber chuan an mi khwal ten hena chuan a soi ang hi soi turin in ti em ni ti in zota Jafar ti lo chuan o ti in an chang thewa an chan na a hria chuan ala mingin kan poin soi ani kan mi khwalin ni a kan poi in soi na sa hle ani in lo thlen tir khan mani du lo zong hredu lo chuan atel ve lo na tur thila oka chhuat tur ani lo kan ti kha ani a kan mi khwal chewa kan ei tur nei thaber kan hlui cheu hi atok lo vem ni
ma se nang ma ni ron lu tir tu cheu hian mo phur ve tho mai atia a korban a hlima a kut chuan chhuat chu voi thum an benga lo chuak vat ro an tia pindan kila bom tung lian pui chu in honga chuta tang chuan midum salsari ngun nam phoisa thiau hi an lo chuak ta a chumi te hena chuan in nei tunu chuan heng mi te hi an kiu kona la ula in nung chon zong in phuar kop vek ro atia asoyang chuan an han tia chuta o nang mi thiang hlim alu hi chok turin min ti em ni an han ti zuya ma se ani chuan an ngong le ngun na main chuk tu ma in an chanchin ka zot photang atia thuam phur chuan kapi midang te sual awang chuan min ti hlum lul su ke ti lo hi chuan i poi an soya i hrem na yan phu ani kan mit pakhat nei sa khomi pathum te hi lo tel ve lo pheise chu zan hlim mom tak kan mang mai tur hi ania le atia chu thu an hriat chuan an nula chu anuya sarazat chuan khofing chata mua a thon tu soi chu ati top le ta a